ti son so video kan hmong so nin rul pahnih so an lian dun khop mai a kawng sir atangin a rawn chhuak a nge tian tum chu kan hre lo a amak khop mai so ti sawn a rawn chhuah hlim atang sawnin an rawn disco dancer phei ngal ringawt mai a in ngai zawng ve deuh reuh te pawh anga ti sawnin van lam hawi zawng sawnin an ngawng saw an ti sang a sawn vanah chho daih an tum nge mawni te reng ni mak ve deuh chu ni rul in ngai zawng an ning a in pawl an tum ve deuh nge mawni dawn le a mak reuh khawp mai an lam te pawh ang zawk e a kawng leh lamah chuanin a in ve te saw ti sawn a in phel leh thin a van lamah sawn chho an tum le ti chuanin mak tak chu ni kalam hungai lo re reng ti ang hi Arwalahe Remix. Lama sudah ku menanti, banyak cinta datang dan pergi, tapi tak pernah aku tanya